le voi na chuan convert thau le en lo kan thil dang addition subtraction the kan en lenga chuan multiplication le divide kan en don bok do ni o chuan ki question ma sabera chuan convert into paise chantir kha kan zir le don ta ni o money le paise kha exacting in thau kan ti kha o 100 in in thau ni tro kha chu share ngai to 100 paise is equal to rupees 1 cheng khat le paisa za in tuka chu wang chun he paisa 36 and 50 paise rupees 36 and 50 paise hi paise kan chantir don chuan ide kan tir thin kha divide mo multiply by sang he 100 dan tiro ti chuan 100 in kan multiply dan tur chu 36.50 multiply by 100 in tadi ti chuan point om lawa kan ngai le photang 3650 times 1 chen sang e 3650 in tadi tiro chuan 0 in sang kan bel don 1 2 0 pani om bai khat ni kan belang chuan tai hi answer ni em lani lau tiro decimal point kan belangai ni decimal point kan belang tur chu 1 10 zwa decimal point oma hey 1 10 zwa decimal point om wangim helam joy kan share vele ang number kha right side atangin 1 10 zwa decimal point kan danga ti chuan point 20 om hiam lak tel tur nge lak lo tur lak tel to lo tur tiro therefore the answer is 3650 paise khalom do tani eng number pom se boy lo tur ani entinam number 2 a hiam rupees 50 and 50 paise polon ta se he poi boy chong lo tur or 100 chinang 100 tam deu 150 paise ni ta se 100 begin kan multiply me ang chuan 100 in kan multiply nga 10050 in kan lang 10050 chuan 0 in sai kan bel dom 1 2 kan belang chuan decimal point in sa dang kan dang 1 10 so kan dang tero 1 10 so kan da lenga therefore the answer is 10050 paise ti khalo chong don ta ni le in thiam veng em ki ti vele chinang okay the next question is convert into rupees paise kha rupees se chantil kan zir vele thung to don ni ti chuan kan thiak nge nge tur chu he ti lai ka zia 100 paise is equal to rupees 1 ti kan nge nge tur ni chuan hey atlem jok ta ni tro paise chu 1 rupees sai ate jok ta ni ate jok alian jok kan chantil don choi te kan ti thin kha kan divide thin ni tro chu bang chuan 2805 paise hi rupees kan chantil don chuan we will divide it by 100 okay 100 kan divide tanga kan endeng 2805 tro a first 3 digit number kan enang 280 ni 100 times an thaiber to 100 times 2 200 tro so kan minus anga 0 8 80 che bang to 100 in 80 sem thelo amaro to sem bang 5 kan na thele ang chuan 100 times times 8 in an haibera 800 ani chuan kan minus anga 5 ala bang tro chuan 5 chu 100 is a sem thei to lo tro chuan in ta hian nge kan bel thin kha decimal point kan danga ta nge kan bel don 0 kan belam ala sem thei chon lo tro chu ba chei a sem tu ai da sem tu ra te chuan ta hian engma number la om lo buk chuan nge kan bel thin kha 0 kan belanga ta 0 kan bel le ti chuan 100 times 500 chu a times 5 na 500 chuan therefore the answer is rupees 28 and 5 paise lo chodon ta ni chuan le kan bel le zo nan he kan tileng lo le ru helam le 100 in 10080 ka kan sem le don rupees kan convert don chuan le 100 times 100 chu a times 1 na ni to 100 ti chuan kan minus zo to ni chuan in 8 kan la tha 8 kan la tha nga tro 8 kan la tha nga ti chuan sorry ka soi swale ta kha number pani ai tam kan minus to vai ta hinge kan bel pho don 0 tro chuan 8 kan la thang 8 kan la thanga
100 in 8 sem thei lo chu ba cho sem bang 0 kan lak thak le ngai ni tro ma se direct in number pani kan la tha thei lo wa chu bi ni wang cho ta hin nge kan bel don kha o 0 kan belanga ta 0 kan da le ang ala sem thei chong lo ni tro o chu ba cho ta hin nge kan da le don decimal point ta nge kan bel don 0 100 times 8 are 800 ti chuan kan sem zo chuan hemi 0 la bang 0 kan minus so hit khoi kan da don ta kan da chho le ang tro therefore the answer is rupees 180 paise oh kha di oh kan chiang to em multiply khi decimal number ne khai na nga paise le rupees kha alom kopta se mo decimal point khai ai nang le ani chu multiplication kha kan zero don ni oh khi chu in thiam sa to kha ni atero chuan hey hi point om lawang kan point hey bi a number hi kan la thar ang o rupees sign te lo hian o samzo nan chuan decimal point hi om lawang ngai shi tur o chuan 90r0 nia 94r ezang 36 tiro 6 98r 9 times 8 ezang 72 tiro 72 plus 3 73 74 75 75 ania 9 times 6 ezang 50 9 times 6 54 tiro 54 plus 7 55 56 57 58 59 60 61 ti chuan decimal point ang sa kan da dong kan ti chuan 110 zo decimal point oma 110 zo decimal point kan da liang therefore the answer is rupees 650 and 60 paise lo so don ta ni kan diam ti ro khila ki ti chuan two digit number po multiplication kha ti ngai ma se boy chong lo tur helai kan en liang 301.36 multiplied by 12 hey po on sum do in kan ti liang multiplication pa ngai ang kan ti le mei tur ani 2 6 are 12 ania 2 2 3 are 6 7 2 1 are 2 2 0 0 2 3 are 6 plus 1 6 are 6 1 3 are 3 1 1 are 1 1 0 are 0 1 3 are 3 2 7 7 plus 6 and sang 7 8 9 10 11 12 13 tro 13 ni a 3 kan sia ka 1 la bang 2 plus 3 and sang 3 4 5 8 9 6 0 plus 1 2 1 6 plus 0 2 6 3 bel pui tu ni lawang an kan thang chuam decimal point ngai kan da don kan ti chuan 110 zwa kan dang 110 zwa decimal point kan danga therefore the answer is rupees 3616 and 32 paise lo so dan tani ki multiplication so da pa ngai chu ni mai ema boy to om lo okay the last question 3121 and 20 paise divided by 4 om zia chu kha lo tong to su ha tu ngai lo tong cheng sang thum za somni pakhat le poisa somni hi mi pali nin semta se engza thewing an chanang ti kha kan chu don ni ama chon decimal point om lo kha kan chok thina ma se tu chon decimal point kha om to a ki paise le rupees a inthia sang tu ki decimal ani chu engtin nge kan sim ra lang ti kan chu chok don ta de ama ro che hi point om lo wa kha kan ngai le photang decimal point kan da bo le de yang 4 in 31212 kan divide tanga ti chuan 4 a in asem 2 to asem 2 3 te jok tro chuan a first two digit hi sem nga lang 4 times a 31 hai ber tu engele 4 1 are 4 4 2 are 8 4 3 are 12 4 4 are 16 4 5 are 20 4 6 are 24 4 7 are 28 4 8 are 32 ni chuan 4 7 are and sang inge tu ber 4 7 are 28 and tu ber tro chuan kan minus a 1 in 8 minus thai lo pu ka 11 minus 8 sang 3 ni tro ti chuan 2 kan na tha chiang 32 chu 4 times sang 4 8 are 32 ni like ta ki film khu thin tur kan minus sanga 1 kan na tha ni tro ti chuan ai asem bang 1 hi kan na tha direct in asem tu hi kan pani kan lak thak don chuan pa dang le kan lak thak le don chu ta hen enge kan ber thin 0 kan belang chuan 2 kan la tha chiang chuan 4 times 12 chu times sen sa nge 4 3 are 12 ani ti chuan he like 0 la bang hi khoi nge kan lak chau don
khoi sen sa kan la chawang tero ti chuan answer kan zia kanga rupees 78030 mà sẽ tại hiện cảnh là đủ tốt thì lâu anh nghe cảm bel don paise di lâu kham decimal point kan dang khoi nghe cảm bel don kan ti chuan này 110 zwa decimal point kan dang 110 zwa 780.30 thì kha alo chok ta ni leki ki kan se thiam ang em ti khian se thiam lo mo tu se thiam lo zong pahat pai ka ti lenga chuanin pai ka ti lenga chuan ka so ka pen cho rupees 38.29 paise. Question number 2. Can I write this one? Rupees 38.29 paise divided by 7. Hello Andrew. Hey, to claim into the me I can also let also to 7 in point kan ti bo nga 3829 kan divide me ang 7 times 13 hay ber tu enge 7 5 are 35 7 6 are exang 42 di dei tiro 7 5 are in hay ber 7 5 are 35 so ka minus so exang la chok 8 minus 5 is 3 chuan 2 kan na thachi ang tiro 32 chu enge hay ber 7 4 are 28 in hay ber tiro 7 5 are 35 ani wangim 7 4 are 28 in hai bera kan minus yang hei a minus thei lau 12 ani 12 minus 8 exang 4 tiro chuan 9 kan na thachi ang 49 to 7 times ai zan nge 7 7 are 49 chuan kan minus sign same zo therefore the answer is rupees 547 tayan kan la du tok thei lau decimal point kan belangai tiro 110 zo decimal point kan belang kha zong kha a chaw da chu ni ta so ka pem chu